tun truma chuan Mizorama thlan mual update ber zo khatar thlan mual le anin vui dan kan en ho dor ani tuna hian chair te ro langa bench mang do loin hian privatize te win mitin an thu theya COVID-19 boilai po khan social distancing a chuan kan boi lo le ni tuna hian thlan mual in kai hruaina dan paruk alo langa khidiang mang te khian oime lamin thlan muala in kai hruaina kalpui ani tuna kan hmu motor hian mithina tangin ruang ka thlan mual an da phei thina mitlom ngai te la chung khat leina chen rol tha te motor de thoin an da phei thina hian upai mo pastor ni mo vuina program an manga chon kan thlan kan hmong hian nunglam pangi brick le cement in kan ping le ta thina ni hetia thlan kan lei tak lo wang hian kan tlom ngai talove ti na le activity akan cheta viawe ti dalam pangani lova kan khotlang roi tu ten mumal tak plan siamin ken vui ta thina ni pastor in vuina program man zo to nu in an chung khat leina te kanin an hotir thina chumi zo a chuan ti hian thana hen kain thol ta thina ni lumen angai zan phei chuan engma chela chun thalai chu kan hadam pha khop mai Mizoram khop ui deuh zawk hmun then khata te pawh hian kan ti da lang hi tihna chang te hian hre sila uaime kan hadam pha hle ani tih hi hre se tha ka ti khop mai kan thlan muala hian ruang phor le tur ang te kha rem lawa chutiang ruang phor le du tur lam na de ulaka chung te om ti tan mudu ni chuan thlan mual monga thlan lai saka phum ni se kan ti ni ti hian achaka cement kan lo choka ti khan kan bel jung jung o ti hian hei kan muang hian kan pinga thlan ro pi le pu te hun lai miang deuh khan kan siam ani mai a zo lo chung lo ni tunlai chang kan len chuanin ain mil thap zok ani tu kan ju cái này nó đầu đấy đó không có cần nó đi hình tu nó mà tu nữa hoi pop nhiều đâu đúng rồi có đánh hanu hay chú không tiêu lo mình hả thằng này hay người ta phải kiến đâu lù nữa lù ô mà tao nó bơi bàng bị nó mình được chơi ta你都把那晒地困不来lù đi Pero iti ko isang ka. Ini kasihan papa nih. Kasi papa. Itu ke spesial loh mah. Kadu le ka siang. Karin ayun si ko ngan da china si ko ton da tin dunia. To kala du first time da. Buta namo. Ai na ni. Ko do pasta la ya. Si kong ba ka busi ne. Golden toy ka buom ko ko lu. Golden ay lang. Golden Aputang pela nila